President John F. Kennedy hi America President somthum pangana ani a ama hi President omto zongnga chuan anau pang ber nge ani President Kennedy hi kumsang kha zakwa som pasari mei ni somni pakwa a Brooklyn United States alo pianga kumsang kha zakwa somruk pakhat November tha an tha ma zong chu Democrats Party a thei tokin a in mang thinani ama hi Cold War laia President ani boka Soviet Union nen po thule la an nga thin reng ani ama hi Harvard University atanga graduate ani nge a President ani ma hian sipailama po alo tang venual to a naval staff choi moina sang po alo dong ve to ani US sinei ta hian kumsang kha zakwa somnga pathuma tanga kumsang kha zakwa somruk thleng a thok bok President Kennedy hian larna dang pakhata neya chu Cuba nen an chungchang thu ani Soviet Union in Cuba a missile base siam atum chu Kennedy hian adu lo hle a Soviet ho po vo ngalin Cuba run atum thu in achang nge ani President Kennedy hi anaupan a in a huaisen maya nimasela boruak duom lo le ming chiat na po anga ve hle mai Mel thalal nu Marilyn Monroe nen po an ming che hle ani kha Kennedy hian na satakin khovela remna le muanna a om theinan tha a tho na sa hle thina Vietnam nen tangkopin Peace Corps te po an lo din to nge ani Kennedy hi Brooklyn apiang le Sailian ani kan ti to kha school hi Edward Devotion School a akal thina NGC School a akal le a zirlai thiam thei tak ani ba ka a mel tha bok ani kumsang kha zakwa somthum pakhata chuan Kennedy chuan CP boarding school azom vele ta a heta hian class 9 chu 12th grade ta a pass nge ani Kennedy te unaw hi pariat lai an ni a kumsang kha zakwa somni pasaria chuan a pasum don na awangin New York lama an pem ta a heta hian an cheng zui ta ani Kennedy hi America President ani atanga kumrei lote kumsang kha zakwa somruk pathuma chuan Dallas Texas a Democrats Party in mu khom nei turin akala Kennedy hi President chuan na bi ka siama chuan a chuanga he motor hi achung khu nei lo ang chi kha ani a President te chu parade ground na mi puita mu thei turin an tlan kualani Kennedy motor chuan chhundar som pahni le chan vea chuan Dallas downtown a thleng phei ta a chuta chuan Kennedy lampanin silai mu chak tak aron thok ta a chu silai mu chuan adara tak aron thil tlang ta zot maya hemi hnu lok hian silai mu dang chuan a hnunga chuang governor chu a fu le a silai mu pathumna chuan atum tak Kennedy luru chu a thil tlang ta zok mayani United States President meu ven himna thatak dong chu Dallas a chuan rong taka sniper rifle ka ani chuan a hun lala in khovel adeng chuak ta ngalani Kennedy chu arang thei ang berin Portland Hospital panpui ngalani a emergency treatment pek ngal ni in anun na chan tum ani a anuwa doctor te soidanin President Kennedy kha thlona chunga achat thla ani in an soi Kennedy hi kahlum ani hian kumsomli paruk chawa upa ani nge President Kennedy hian darkar sang khat somthum paruk chung chaw a office alua manani chutia America President hial rong taka tha ani ta ka chuan FBI te chuan na satakin an chui ngala 1232 hian Kennedy chuan na motor atanga metar hla lote atangin sniper rifle kap na takin alo kap hi ani a olsamte in chulai mun po chu an zong mu ani 1232 hian nu chuina man ruwa a nu chiana sa maya hei hi FBI te makti ani reng ani FBI te chuan sniper rifle le adana kor an mana 1232 hian man ruwa a nu chia tlat mai hi thil mak takani chutia evidence tam tak a nu chia miawa wang chuan 1232 po chu atuk mai ni somni pali chuan 12 chung police officer pakhat JD tipit chuan aman tanga nge ani 1232 chu Oswald aloni a JD tipit a chuan char siam sangalin Kennedy a tha thu buai ortir ngalani nimasela khovel hriat thiam lo thil mak a thleng le ta tlat mai 1232 anman Oswald a chu mi pakhat Jack Ruby chuan aka phlum ta tlat maya
Jack Ruby chu Oswald ta tha thu buai siam sak ngal ni in court point thu buai ngai tuale tura ada mek lain Jack Ruby chu jail chunga kansar na wangin aboral zui ta ani chui tu ten moran bok nia anin ngai chu alola ni hau lo maya silai chu Oswald ta me puwa ani chiang ti chu forensic mithiam te endik na atang chuan alanga nima sela atiramak anti mm chu evidence tam tak nu chia chungin atlan chuak tlat maile atuk maya tual chung police in anman ngal mai tekha ani a chui tu te makti chu atling hle ani chui tu te chuan Jack Ruby an Oswald atha chan chui ma a Ruby angei mai jail chunga a han thile chu mak anti po chu ani chu tiang boruak ani ta ka wang chuan President Johnson chuan Warren Commission siamin President thana chui turin High Commission adin ta a chui tu then khat chuan President Kennedy chu terrorist ha ani an ring lo bur mai conspiracy theory chu an vorlar ta em mai ni President Kennedy chu fing tak le rem hre taka tha ani an ringa Kennedy khesa enroll te chu tha zelan ni ti hi thil chiang tak ani antibok Kennedy a tha dan chung changa hian thuin thup tam tak ka om ti hi chui tu te le mi puite chawin an ring lova Kennedy nu pui Jacqueline ni me point apasal hi tual tha na ril tak government authority an enroll ngei po aringani Warren Commission chui tu then khat chuan President me uven himna uluk takada ni si Texas President motor chuan na achung khu nei lawa chuan tir ani kha mak anti em bokani Warren Commission vek chuan Oswald takha President kap tura sum tam takaroi mai ani antibok Oswald takhan arwai tu te a reng lo ti an soile bokani kumsang khat zakwa somriat pariat chuan Kennedy tha na record review nei le ani a heta hian sarkarin Kennedy chu adu thu ngein athat ti chu anron lang chhole ta a he record hian sarkar chuan Kennedy tha dan thalak te ati chia ti le Kennedy lu ruzir chian na record po ati chia ni in an soi Kennedy tha na hian fake news atam ma thilrin tlak tam tak a om ve bok nge kumsang ni som paruka Fox News in azir chian danin America mi za zela somriat hian President Kennedy kha tual tha dan pa nga tha ani an ring lo hulhualani hemi awang hian voin thlengin President Kennedy tha na hi chuireng ani a zirmi tam tak chuan President Kennedy tual thina khan mi zani som pali vel chu chiang takin anin nam hnoi ni in an soi tuna America President ro thap tak mai Donald Trump po hian President Kennedy tual thina kum enge mozat thubowa om to chu chui chuatumin na satakina beya ama po in bei ato na sat pha em ani President Trump chuan kumsang khat zakwa samruk pathuma tanga a chuina file in thup sang ni le zaria jet mai chu apuang chuak to nge in thandona President Trump an lo soi Kennedy file thup bo puan chuale tha ani na chan kim chang puan zar chu atum renga kum enge mozat khovel ma athup to chu engthuru nge ni ang ti chu vo in thlenga khovel mit fuk na ala ni rengani